April ni sari sang ni somni paruk thole ni ania Bahzar clear tu te chibai ule US le Israel chuan nimin khan Iran ram hun sang sang be puian thlâka mi somthum pali in nun nan chana hengzinga hian no pang paruk antela Iran Rama University thaber zinga mi pakhatan bom tel ni in soyani First News Agency chuan Tehran province Bahzaristan kantia US le Israel bom thlak wang hian mi som ni pathum man thia hengzinga hian kum som aya no pang hmeichhia pali le mi pa Pathian tel antia kom khopuya chenna in bom chia ta ni wangin mi panga an thi ni in kom thu nei tu te chuan an soya Iran chimlam bandar lenge khuwa mi parukan thi ni in puan ani bok US le Israel hian nimin khan Iran ram khopui som pahnih velan boma Tehran khopuya Sharif University po bom fu in he university hi Iran Rama Science zirna thaber ni in soyani a US Massachusetts Institute of Technology MIT te ne na khai khin khopa thani a University building enga moza ta chia a University campus chunga Muslim biak in le laboratory te po a chiani Iran Ministry of Science and Technology chuan Iran in dautan tiratang khan US le Israel hian University pathuman bom cheto ni in an soya IRGC official agency anga soi thei tasnim news chuan an university be phuba nan hian Qatar UAE Kuwait Bahrain le Saudi Arabia rama US ne na inzomna nei university te chu be tuminan list chuak ni in an puang tasnim news saidan chuan Qatar Education City te UAE US accreditation nei university pali te New York University Abu Dhabi te American University of Kuwait te American University of Bahrain tele Riyadh Khopuya University of New Haven te chu target tura IRGC-ten an list chua chuani nimina US le Israel beina hian IRGC Intelligence hotu Major General Syed Majid Khatami athi ni in IRGC chuan an puang ni in First News Agency chuan an puanga nimin jinglam khan athi ti puan ani a abak an puang chiang lova Israel po in IRGC Intelligence hotu pan tha thu hi an puanga Israel Defense Minister Israel Katz chuan IDF hotu ten Academy an tha thu an hril ti sain Academy hi IRGC Intelligence hotu senior pathum jinga pakhat ni in Israel civil mi te beina mo phurtu pakhatani atia Israel chuan Iran in Israel civil mi te beya chaw san lo chuan Iran official tele Iran hun poimo ten bezel don ni in apuang bokani Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC chuan Major General Academy phuba hila kan tum thu an puanga Operation Crossing Revenge mangin he tual thana ro man tu tele hlen chuak tu telaka hian na takin phuba an lak tur thu an puang ni in First News Agency chuan an puang ani Israel Defense Minister Katz chuan nimin khan asalue kwa Iran petrochemical mun lian ber chu an bom ti soin a chena sa hle ni in a soya helai hmuna hian Iran petrochemical product tamjok chu an siam chuak ni in a soya karma sa khan Iran petrochemical facility lian ber dot tu po an bom sakto ni in a soibok mitam berin kan hriat thiam dan tur chuan petrochemical product hi chung tinin ni tina kan man thil sang sang te hi ani maya plastic te sabon te thil chana te damdoin man ro chi sang sang te leitha te le thil dang tam takani ti in soimai la thange Israel Defense Minister chuan Iran petrochemical siam chu zongjong za somriat pangazet siam na mun chu tuna hian ti chiat ani to a dollar tuk le ding on tam tak manani thu le IRGC le Iran sipai te sum mu na lian ber zinga mi ni in a soibok heti la hian Israel sipai te chuan cholni zan le nimin jing in kar khan Iran ram thlona trum mun pathum Baram Airport Merabad Airport le Azamayes Airport te an bom ni in an soi heti la hian Israel ram lampo Iran missile be na wangin an boy ve viau thawa nimin jing khan Iran chuan missile pali mangin Israel akap ni in Israel official radio station chuan an puang Ynet News in an talan danin Tel Aviv Petah Tikva le Ramat Gan te hliam tuaran oma Petah Tikva hian meichia kum somthum palimi chu missile ka thlak themina dena wangin na takin na hliamani nimin khan chan chuak tu team te chuan Haifa khopuya in chimatangin ruang palian la chuaka kumsom riat vela upa nu pa le an fa pa le kop pui ni in an soya
Iran missile ina fuwanga haifa ko pui in chima thi mi pali te ruang hi missile ina dena tanga dar kar som paria da ral nuwa an la chuak kim theya mi thi te ming hi an puang zar lawani haifa ko pui mi hring chen na in chong be na hian mi pali in hliam an tuar boka hliam zinga putar kum som riat pahnih mi chu ngai tu oma a hliam zai ngal ni in rambam healthcare campus chuan an soi Israel sipai le police te chuan cholni liam ta Iran ballistic missile haifa khupuya in pakhat fuina kentel bom chu mak takina puak lawa chiatna na sazo ka thleng lo hlau ni in an soya he ballistic missile in a ken bom kg za chuang fe hi puak se chuan he building hi chiat vek ba ka bulvela in po chenwal theidon ni in an soya wansanga thlolaya puawangin Israel Air Force te chuan an intercept lo ni in an soya ni missile puak tlaina dena wangin haifa khupuya he building hi del chimin inchunga gas puak wangin chiatna na sa zawk a thleng ni in Israel police te chuan an soibok nimin jinglam khan haifa khupui hi Iran ballistic missile chuan ron pan le in Israel defense system in lokap thlama se cluster munition a ken tel wangin hun zaw taka chiatna sang a thlen thowa mi pali in hliam an tuara Magen David Adom ambulance te chuan heng hliam tuar te hi an enkol ngala kar pakhat po akang ani Iran indona kalme ka hian Iran hian Israel hi missile zanga chuangin an bei to a heng zinga sompali te chuan bom pakhat kengin Israel rama mi pui tamna la ya tla ka wangin chiat na thlen nuala cluster munition kengchi missile somthum chuangin mi pui tamna la ya fu to a Israel ram hun zani chuanga chiat na lian tham vak lo thlen ni in Times of Israel chuan an tar langani President Trump chuan ni zan khan White House briefing room a press conference nein Iran indona kalmek chungchanga soya Iran ka thlak US indo thona pilot an chan chu dan te po chiang zo kin a soi President Trump chuan Iran chu zan khat thil thuwa an chimi bar thei ti soin zan khata kan chimi vek theyang chu zan chu nak zan po ni mai thei atia US airman pani chan chu na chu hau tak le a mitam takin min puyani kan van nei tel tak zet bok ati Trump chuan F-15E ka thlaka chuang weapon system officer chuan mai thi hnuang chungin Iran ram tlang ram cheng chetaka wak chuang ni in a soya officer hian a thil lo zir to te hmang tangka in tlang ching chia le sang tak lon chuaka aliam chu ama le ma in boi pui chungin America sipai te hne na omna lai hrilani atia he officer chan chuak tur hian US chuan thlona za som nga panga lai tir chuakin bomber pali fighter jet somruk pali refueling tanker somli pariat le rescue aircraft som pathum le adang te manani thu asaya officer hi HH-60W Jolly Green 2 helicopter mangin mel masipai silai mukara phur chuani thu asaibok US President John Iran indona chungchang soin ni somthum pasari liamta chung khan America sipai te chon Iran rama indo thlona voi sing chuang an tir to a hetiang taka US in ralan be ngor hi alom lo heti chung hian F-15 pakhat ka thlak chu mel maten mihring khal thlonan ka thlak om chuna ni a chu po chuan van nei ka thlak ani ati heti la hian US thlona tla officer pakhata bo thu lo puang zar tu chu sarkari na zong suak don ti soin he thu wardar tu hi kan zong meka aso sa soilo ni John Zel bang zut nge yang atia ahun ma hetiang thu wardar ani hian chan chu na ti har sa ni in a soibok President Trump chuan Iran ram chunga tanga sipai officer an chan chuak chu pathian ve na wanga ni ti sain hetiang huna tang hian kan chuang hian chu mai the ani lo Pathianin min veng ani ati Iran indona hian ni somli panga chung in ka hayom thei dan tur ngai to in US le Iran official ten in bemek ni in Axios chuan an tar langa President Trump Strait of Hormuz honani lo chuan Iran rama power siam chona mun le leibom sakatum thu asai mek lain in ka hai nei tuma inbiaknain nei mek ani Axios sinan report dan chuan he inbiakna hi ni somli panga chung in ka hai nei phota chumi hnuai indona ti top zui tumna ni a heti lai hian tuna lan dana chuan President Trump hun tiam chungin Inremna nei man lo mela Trump soyanga thila thlen chuan Iran indona hi tunaya punlun ngei dona wangin inbiakna nei hi man mo thak hle ani President Trump hian chawni khan Axios hne na Iran ne an inbiak thu hi lo soi to a Inremna nei turin hun rem chang thatak kan neia Inremna an siam lo ani chuan Iran hi kan bom dar vekang atiani US le Iran inbiakna hi Pakistan Egypt le Turkey official te hmalak na nei ani a hengram official te hian text message mangin
US Special Envoy Steve Witkoff le Iran Foreign Minister Bahzar IRGC-ten inbiaknain neih inbiakna hian hmalatu te hian Inremna hi chhawng hnia neih ni se ti in an rota ni somli panga chung in ka hai nein hemi chung hian indona top hlen theina na Inremna nei turin ram pahnih ten inbiakna nei se an tia atula ni chuan ni somli panga Inremna po hi po seile dan zon zel an tum thu an sei bawk ani inbiakna nei konga hmala turam official te hian Strait of Hormuz hon la Iran uranium thlit fim sa chungchang te chu in ka hai tir lama soilovin Inremna hrual mumna na hman turin an rota heti lai hian Iran chuan US rotna anga Inremna nei an du lo wang le an mani in thil phut an nei wangin in ka hai Inremna hi thil online ni don lo ti achianga hei wang hian US chu ni somli panga in ka hai nei hnuwa remna tuang tling nei tura in tiam tir an tum ni in an soyani Iran official da chuan Gaza le Lebanon in ka hai puan ang din hmuna din an du lo thu an soya kan hriat angin Gaza le Lebanon ah hian in ka hai puang si in dona re hlei thei lowa Iran chuan in ka hai puang si in US le Israel ten an beinon le an hlau ni ber mai heti la hian US le Israel in an ram thil siam na hmun poimo an bom saka wanga Iran thin rimin Gulf rama US tho puiram te tuial thei le tui thlit fim na hmun te an bei ve mai hlauna oma Iran in phuban la ni chuan buaina pun lunanga in ka hai Inremna nei ti har sa ang ti hlawin in biakna hi man mo takin nei ani a palai hna thok turam te chuan Iran hi Inremna nei turin an nor mek ani heti la hian Iran hian la tong rum hle zela IRGC te chuan in dona topin Inremna nei ma se Strait of Hormuz chu tun hma angina zalen tak tak to lowang ti an soya abik takin US le Israel laka chuan tun hma anga thil kalpui an tum lo thu an puanga chuti lai chuan nimin khan President Trump chuan Iran in dona hi top thuai be seila diktak chuan du thlan tur tam tak kan neya tuna po hian Iran hi kalsanila anni chuan in din thar le turin kumsom panga chuan du nge yang kan kalsan dai theya ma se top thlen ka du ti in reporter te hne na soya van doi thlak takin America mi puite chuan in lama ho turin min duwa ka thu chu ni se tuial thei honin sum tam tak kan siam turania chuba ka Iran mi puite po thata ka en kolin tunaya nun nuam zo ka penge yang atibok alan dan maya chuan in ka hai Inremna chu omarin om lo viau mai engpo ni se US thian Pakistan sipailal asim munir chuan cholni zanzan kho khan US Vice President JD Vance US Special Envoy Steve Witkoff le Iran Foreign Minister Bahzar IRGC te abiani in Reuters chuan an tar langa Turkey ram Foreign Minister Hakan Fidan point IRGC chu phone mangina bede ureng an ti boka be sei sang lem lo ma se hemi te pahnih laka hian khovel mi ta fu mek ani Bahzar i lo thira wangin kan lo me